ole hei tuna video kan thlir mekhi uluk doi lo en taila hei tuna hianin thalai anni mela then hin nula le tlangwal ten ni athein no pang tlema tleirol tir chuak deuh te pawh an awm mai theia tuna hian hei thlan la na hi drone nin ka hria en pawh ni sela hei comment kan han peka hei tuna hianin an awmna hi koro cheng chetak mai mizoina lengkir kan tiang mai chi a khan hei tuna hian an awm mek ani hei mi pathum paruk pakua som pahnih vel lai lang thei chin a hian an awma ti chuan tuna hian hei thlamo takin an thu ati hian ma se khi tui khi ti khian ron tam tana chun he hetami me che pakati ron len thla a ti hian note hei a fanu nge ka hrelo naw nge ti chuan kala ti chuan hei tu hi ron tam ta thut mai ni ti chuan ron len thla a khi han en ul hei tui hi rap thlak takin ti hian ron ri thut mai ni ti chuan hei an mang anga len thla he ti lai a hian a then hi bak leng in man mo takin an tlan pheya chuan hei he ti lai a mor a hianin ti hian mi pahnih an dinga pakhat khi zuang pheya ti chuan so ti lai mai che pakhat so avakai chuaka ti chuan so ta chuan a then an phei boka pahnih pathum vel ka chu achim an len man niin ka hria arap thla em ni he thil thleng hi anin ring man lo hei arap thla em a he ti lai mi pa ding po hi kal ngai na hra to lo zuang phei don nge entin nge tui hian an la don nge don lo a thi nge dam ti khai ma kan hra to lo he ti lama kila lo lang te hian an awa ma se chengam to lo ku atla don le gi rani to a chu wang thi le damin karani po yo ma entin nge camera hian top thleng lak lo wangin kan hre zui lo em pawh ni se a hlo awm a rap thlak tak zet ani he thil thleng hi tu hnai mai thil thleng ani hmela thalai rual chhungkua thian tha in lai chin thuk tak tak nei an ni hlomang ta chuan ti hlim turin he mun hin pana mai ro chun rin lo takin he ti ang har sana le van doina hen an chunga thlaron zarin tiang chian na hi an tok ta hania arap thlak tak zeta kan nun na hi chum rei lo te lo langaral le mai thin tia zakopana lo sa hi dik mai in ring renga kan om poimo zia he video atang hian in alang chiang tak zetani ti kha kan soidu thi na chiat na le mang an hei kan bula hen om rang ani ti hria in film khurnan i mang la zo lang